Với nhiều hôn trào hôn lòng tập bê tiêu mà sẽ vậy bà thiam mình sẽ phải làm rõ sẽ với ní hôn lòng mồm mà nè bà ta sẽ nói lòng mà so cái video mà sẽ dọc thế mà sẽ như số kristian mình chỉ bị cái bộ phép chúa tin hey tụi nó mít cặp mình mi hi rahabi na mình sponsor nia kalau mà bà thiam mà là sawm sẽ là cho đến akal zel na pol panopui za se cho ni milo trong trai sak tu zong cho hanam in hena long thu ti tak me ka sil suwa cho ka video ma sa zo hanin pathian nei thena kong kan soi to a tu na tun chuma suanin toy theng perin soi kan tu ma tu na po hian ring tu te nun dan tu dik tak ti hi kan si chen me ngai ting ring tu te nun dan tu dik tak kan nun theng ti kha poi wa me mani ti kha kan si chen nga ya cho na ma sai pathian thu thiang lim chirna kan nei anga tuna pathian lekha buthiang hlim kan lo chiarang mathaya bungruk chang som ni pahni hi kan chiarang taksa khomwar chu mithi ani chuti chuan I mit a fim chuan I taksa pumin a eng suakang I mit a siat ero chuan I taksa pumin a thim zawang a thim zaw vekang chuti chuan I chunga eng chu thim ni sela thim chu avana sadon em tam bible church Lalpan mal bisong sawas vai ne hen kristian tam tak te u ka shil du chu em vang he video te sim thi he video hi em vang ra sim nge kan ti te asan chu tun tum kan mizoram kristian thalai tam tak te hian kaldan kan salwa kristian dan tu dik tak tam takin kan salo thlatane anh think thiam mi pahnin oma te khinan pahnia oma pahnian ta chuanin pakhat chuan kristian veve ani piang thar veve to pakhat chu ama nu na eng alo oma mi na ni anung chang am bi chianin kristian ani tian chi ai shet em ne ni ma se pakhat chu kristian ani ka piang thar chu ti ni ma se ta chi chu na poimo enge ta chi chu anu na ama thlarau thiang him hu turom velafa kristian ani ti an sha thei mi lo mi anu na mu turon nei lo ra pakhat zo kha em wange ania pakhat kha em wange nei lo zona kan na yang chu ta hian ti hian ka chang su ti hian kal kong panhio oma ti hian a chung le ti hian tian ti meng lang thei ba ti hian panhio oma kal kong hei USA lo ni ta hei Hyderabad lo ni ta Delhi mo Hyderabad pon em pon se hei USA hei heta chi hian dingani kal na tur adu ve sia kal na tur siat lo vangin alaya ding khoi lam nge ka kalang ti in ai ngei tu boy fe lo chumi hun zong ai ngei tu kum tamai ngei tu akal lo ve ai ngei tu chung kana kal lo sim kan siata pakata kala ale tya pakata kal le ale tya pakata kal le ale tya pakata kal le ale tya ti khan kala du ve sia entinge với ni hìnhกันสิเจียนง่ายจู่thlarau le ti sa du dan le thlarau du dan kan kal ko pani chuan emo tun lai kan chalai te kristian tam tak chu ti sa le thlarau du danin kan kala kan le ta ti khan kan oma engtinge kan thlarau nu chan thayang với ni hình kan si chen tu poi mo chu ti sadu ta hen kan dinga kan din chung kan ngei tua rei lu tu kristian te kan chang thei lo re heklama kal se USA akal ni chu USA thleng meyang mo USA kha du zo se pakhat kha nar se hei chu du thong mai la kan nar me nge kan lo ti se USA lama kal se a thleng ngei yang USA chu
ô chút tiếng chia chuan in thlarau du na lampang po khoveli min ti buai cha lo ma se hei hi chu ka du lo hei chu pathian du dan ani lo tin kan nar nga mangai chumi nun nar ngam si lo chuan e kan kal thina vangin ni voi ni hi kristian tam tak te hi vai nge kan nun na chao ka be dong pe chu kan piang thar fea pathian permission du lo pathian e point nu kan nei thilo khovel du dal ti su du dal ei kal chung chuan in eng tika ma in thlarau thil hlim om mai lo fang inuna thlarau thiang hlim chu mi mu turin a eng thei lo fang kan nuna thlarau thil hlim pathian in min da sak kan chung om hi keimani kan ti ala keimani na kan man thiam theina turin exercise kan lak ngai acting exercise chu kan lak ang ka chang leng chu exercise kan lak dan tu chu zing tina vatla na gym vati vak vak khan lo re exercise kan lak dan tu chu bible share tong trai ne tin tu laya kan shit tu laya chu kan sha chong a fian riala tong trai na ne hi kam wang to vi wang kristian tam tak te ka ngai to train thlarau mit kal kan nia ke ni kristian tam tak thi mizoram kristian te ngai to teu thlarau mit kal ani hi o kan ni thlarau mit kal ni hi tum lo teu pathian in ke ma ni chunga thlarau da chu thlarau chu nge thlarau thiang lim ani min da sak chu thlarau thiang lim min da sak si chu kan mang thiam lo tat bati chu man tur dik taka man dan kan sia thim ka ra kan ti ala eng alo nia chu chu thil kan hu thei kan chung le khat te kan hu kan u le nau te kan hu thei pha o chu tiang chi chuan ni kal ko te po kan hu thei pha chu tiang chi chuan le ke le pathian in ke ma ni chunga thlarau thing li min da sak chu ke ma ni exercise kan la ga kan man tur dik taka kan man theina turin le pathian in min da sak thlarau thiang li me kan ti ala kal kong kan mu theina turin ke ma ni hiang kan ti en ve ngai ti eng turin ke ma ni kan poimo eng vange pathian hena kan dilangai lom kan dil tak zat angai ni voi ni ka thalai pui tam tak te u ka shela che u khovel ti sadu dani ni kal zela i thlarau thiang lim chu alaya taki ding sia i kal na tur riat lo vangin exercise lak chu ni lo exercise lak po hi ahar don lo tuk alaya chi idinga kal tur shalo iding char ngai to chung char eng vai nge ring tu tam tak te nu na lan lo a chan chu a kal tur dik taka a kal va a ding rengai ngai to chung rei lo tu in ngai to chiang ro kristian thalai teu in ngai to chiang ro apoi mo lo tu ka pa hi ani be shel thina davida chung chang he kadue mem thin davida sorry ka ti pam lo she thiamula joseph nun hi kadue mem thin em fange ka ti chuan anu na hian kristian nun dik tak alo lang ane voinia ka thalai pui tam tak tu joseph nun hi kan enton ve chunga in ka sia ani chu kristian ani ya ma se ma se ti om tlat se ani chu kristian ani ma se anu na mu tur om lo tlat ma se kan ti to hin chu da fam kim thei lo kan siat chen kha su wang suan em voi ne hian ani chu kristian ani ya ma se ti om to lo wa ani chu kristian ani ya pathian ta na in pum pek em ani pathian ni na om chila mela kristian ni na anung chang kristian semoi tak ti sok ke kan ni tur sin lenga ti em mo joseph nun chu kan sei khar pong ai do kan sel lu tu ma se thil tha hi kan zom no me zok ani a kan sel lu tu joseph nun chu
Joseph chu unau te nan shil khaning atoi theng ber kan soinga huna reilu tuk lo nai atoi theng ber kan soinga Joseph nun chu kan sa thawanga unau te nan shal an shal khanin aril ru hi an na ve tho na lo ani lo an ni big me lo fanga na ve wang aril ru chu ni ma se aril ru na ti tuam dam turin pathian nei thlat mo kan nei vek te ni pon ma se ama khai irin angai a thuyo yangai ti chuanin engang harsat na potok se lungin atanga nima se harsat na zong kara pathiana thla tham lo re eng vangin nge a chan chu arin na khachiang em a eng thuka harsat na potok se ta thla tham ngai la phang ti na tia eng harsat na to point a thla tham ngai lo fa pathian ne na lalpa tia alfa pathian ni no ompui ne eng harsat na kala po chuwa chong voi ne ka thlai pui tam tak tu ka sil du chu Joseph nu nangin eng harsat na po to kula pathian thla tham ngai lo tu chin ka du chu ne ka fui du chu kristian zemoi ni boka kristian kan li na tur ni bok tin ta chuanin Joseph khan anule apa thua nar ngaiem nia ngai lo rek chu kristian nun da tur dik tak ani vai ne ya hian kan thlai tam tak tu mama chuk so thu lo we kristian nun da ni em kha khai nei to cheng ro kristian nun da na ni em ten ngai to chin ngai ti chuanin ka soi du chu hei hi ni ti sa thil le khovel thil le thlarau du dani in kokalania vangin thlarau lam thil khang si khovel du tho si kha khovel du tho si khovel lam thil du tho si thlarau lam kal du tho si kal thailo re ran chana te khe thuan kal sei to kha kal thailo re roi khawang chi khanin ye khawang chi khan lom ke mani nun na thlarau chu kristian ni na dik tak muturin min ni na dik tak muturin ai eng chuak thailo reng ne kan tu lai kristian thalai tam tak te fiang de la tong chai na le chai do na tong chai hi chu o kanom ve je wong chu fiang de la tong chai na nei poi kanom ve kan fiang de la tong chai na nei chu kan om lo ka te lo kan om rek ano mang om po ma se mun thuma chena mun ni mun khat po kan tling lo mun chan ve ba kan ni lo re kan pastor te po hian fian de la tong chai na nei te ya than tam tak chon an nei lo ti kan shet anga nia pastor te po alo en te hi pastor te lo mi sorry pastor te sual cậu san en kol tu india chú cậu san en kol tu in ni na chu pathiani amal som chua pathiani na man tu dik taka in an man ve thena tu chu in ong mani kha yim pum pe nga ya fian ri la tong trai na nei ero tha tham ngai su te cho tong trai na hen thiliti thei se ka shlo ra tu lai kan trai tam tak ta chu bi kina kan kala bi kin kan pana bi kina có còn phi lo em cái tia kristian ni em ti la chon o chon ti ve vek thonga bible chu min Isua se ha khanin kala she reng chu khanin khoma hoi te ka confuse we mai te bible mi chu ta hlawk a mak kha ka te em me nga ting e mo confuse lo lawa bible ten man chu le confuse na ni lo i confuse le fi lo a khane ni lo re reng i confuse le fi lo ka pathian ni nga tan ma ti lo chuan trong bible hi nge ni ti hi se chiang so ro kristian tam tak te hi makhi ka te train bible om je po kan shalo re pathian ne na kan biak na ni ti te po an shalo re trong trai na hi nge ni ti po an shalo trong trai na hi nge ni ti ka she chin ngai voi ni ya
trong trai này thì là thấy gì tại cái sự chuyện ngay chú văn số này với này hiện nay cái trả lại bùi tâm tắc tiêu bị kinh cầm pan à mấy mấy cầm pan chuan anh ti số chim vi wang chú văn số với này hiện nay cái sự chuyện đồ số cái trả lại bùi tâm tắc tiêu bị kinh cầm pan à kristian nun đàn tu đích tắc cái nun ngay đó kristian nun đàn tu nilovin có vẻ làm thil đủ xia biết luôn biết ba mỗi ngày tôi sarmon rẻ rẻ bao cần ngaih là dấu tổ lâu rẻ rẻ với nè chú văn cho nên với nè hiện nay tí sự thil đủ tổ lâu phiền thlarau làm thil đủ là bắt thiên nên mình nín đủ si chuan nên bắt thiên nên mình nín đủ chuan nên nang mà này cái impum pe cái ngaih với nè impum pe xí lâu chuan nên bắt thiên nên mang theo lâu chu thì chuan nên đó chỉ là trong trái cái sữa ta hàng thil cái dẹp lóc à có trong trái cái mình chang lâu rèn rèn cái đi là mình belo cái tiếng nghe cái chuyện pa số chú cái chuyện pa in car đi là cái apa ya cái chú bay chiếc cái đi là mình belo mình phải lâu rèn mình đảm tang cái đi sắc tổ mấy ông khá trong trái lâu thả tham lúc cái tiếng này lâu nhất tôi nói cái sự tốt hơn idile masse ka chang che idil ni masse lagi idu zong idila kha imamo anilo imamo ani sona pe me mongche sile fe ni mamo pe che korka mamo min pe korka mamo min pe a naupang korri mamo pe che mo chú cái sự chuyện ngay, cảm mà mỗi khi mình bé này thì cái sự ngay. Bắt thiên này nên cần trồng trái này hi, cần thu dùng tới cần đi là nhưng mà sẽ cảm mà mỗi chỗ mình sang chuyện. Chút tiếng chết cho nên với này hiện nên cảm mà mỗi chỗ mình bé này thì cái sự chuyện ngay ya, trồng trái rồi khá khăm rẻ sự thì khá. Thì cho với này hiện nên nghe mà mỗi chỗ thlarau tiếng lên mình mỗi, nun đi tức nun thấy turin thlarau tiếng lên mình thlarau mi ta var thena turin imamo chu dilro pekin yo ma vin khanin trong tran ta kan ya ka bible ka kiao along ma saber chu dilro pekin yo ma mo ti chuanin kan bible kan share le tuma cái phone kha call lo phone call ka donga ka da chi phone call ka lo ka da lo ka kan pelo ka ta so ni kan phone kan off nuwa bible kan kieu le chi kha ni apa pa in ta hian kieu ta hian kan kieu la chiang pera ani le nang ni ho hi tu po in fa pa in chang per dil cheu sila tu in nge lung peang cheu ti apa makai katia kan ngai to vang fa lalpa ka lom oi fa han thata kem ithu mangin siatia min beleta hallelujah katia lom me me chú văn cho nên với đại hiện thil ru thlarau thiêng liêm chú pe kinh đi toa man thiam nó turin pe kinh đi liền in thlarau thiêng liêm chú ti eng nó mà chỉ cho nên cái suy liền à thì hiện cái suy sầu sẽ là ngap thì chuan thlarau thiêng liêm nun dik tak nei tur hian thì hiện cristian nun dar tur dik tak chu eng he aral thum apoi mo ma saper chu kristian nun dar tur ra apoi mo ma saper ra bi pakhat na mo bible chia in exercise de thei dan tur so bible chia trong trai thuoi hemi te pathum hi apoi mo sa kan se tangai bible chia le trong trai na nun nei si lo sual ring tui ni em ni piang thare ma se inuna mu turom lo re kha ni vele tat mi pakhachu ka zota piang thare ring tui ni em ni mà sẽ anuna mu tur ka mu si lo chu ka anuna ha mu tur ka nei lo va ka thiam pa ne thiana hai ring tu ni mi le ka va confuse ve
ava chiang lo fe ama nu na hian ring tu ni na pakhat ma ka mu si lo engtin nge ka thiam ali po chan an nuya ani lo nyang khan terong ata o chu tiang chu kan tam lu tu kristian mi zoram kristian thalai tu nulehpa chenin kan effect to chu wan so ni kan shit che na ngai kan harangai to thôi là nun hi cái mà nun là in te khin zoi tai la pathian khong na zara Hyderabad te kron thleng thia pathian khong na zara kanu ai se ha kom khanin black and white fall hi ka ma heta se ha azol se ha kan local azol ta gohati ania gohati ta han kan thloka flight in that's why that can wait for ka mang box mi kha ke en hlom black and white tu ma lo phone tak smartphone tak anang khoi thok karil ru chu ka zak mani lalpa khoi lalpa an nei ya ke pon ka du ve sin ka ti karil ru chu ka du ve heta kan ron theng classroom mà trên smartphone nó khởi pa nó lâu en cái ớt ngồi ở cái room mà cái vật chập răng ta cái ớt nó tụt khá cái đủ về này cái vật chập cái room mà cái là lalpa azat thak em đi đến chỗ này cái gì nhưng mà sẽ là bắt chiên hè na ni nu chuan in lalpa ít thú hi lâu quay mỗi số cái mà mồ ri lâu về cái mà mồ hun là lalpa năng in mi pele mấy yang tiền cái gì lên đi cái trồng trai lại ngày đâm cái gì lại cái pain hay school feel lại smartphone cái lâu thằng khát ya cái khát cái lẹ cái lâu thằng ya ole cái pa cái ya mà sẽ har san na pathian in min fian na ni ya pathian in thu ko le oilo te wa ei pat thu le oilo te hi pathian pa mi fia fe thin ya ko se tangai ne fia na hi poimonia pathian ni rammatilova ale pekao rontila nei ka chak lu tu ni ma se ka pan he na chon ole pa in ti dan ani mai nang ni nen ti su traffic ani mai ka tia karle antia ahuna lo khenga ni ma se ale peka anantile ole pa in thu vang ani mai poilo o har san na te som thei lo ma poilo ra rang ka ti cái lời soi thấy này cái lời lạc phèn này mình lâu sẽ chịu lại chú em vang soi chuông cái này chân chú thôi nó ra apoi một tí cái chuyện này nulehpa te mama boya chok su thu lôi mấy các cristian nun se moi này em thôi nó nun này em thôi nó nun te cái này ngay cristian thalai tu với này hàng cái soi đủ chú cristian nun dan tur dik tak cái mani mela lan thế nó turin thiam kara bati chu kan chia engam huang chin voine kristian thalai tam ta ge vange kamita del train achan chu thiam kara kan oma kamita eng thelo ra rang lalli sumu tumin kan pana nima sela sual kam huzel achan chu em vange kan kal kong ka thim ta tharau thiang limin kanu na tharau thiang limit tharau thiang lim kamita varlofa kan kalkong of diklova kovel thil ngot kan dua vangin kan kalya lolisum lovin kovel suangot kam hulasia chu wang chom voi nei hian e tharau miti var thena turin enge poimo kan ti kha tong trai bible share thoi chu christian nun dan tiu dik tak ani boka chuan nang po in ifain ami video ro clear tu ta ifain không in cái sawm chu với này hiện kristian ni lo in nom lo wang kristian ahminga ni lo vin ahminga kristian ni to lo vin kristian nun dik tak kristian nun dan moi tak ni thei to tu ring cái sawm chu in vai cái sawm chu a ti chuan masala lo thu te ka chuan
ka sei mai kha ka video ma su ka ron clear tu te kha in vai kalom lutuk te kha ka sei mai a kalom tak zat ani ti chuan he video po hi tong trai na ne ni mi ron clear sak le thau tur ka ngen chu a ti chuan tong trai na ne ni mi ron ngai thak sakula ti chuan ni nang mani nu na po hlawk na nei nge thena turin hlawk na nei nge po ka ringa pathian mal mi som sak sala ti chuan se halama ka thian te lo tong trai sak tu zong zong chu ha kalom me ma abikin kan vule ka pa ka u le nau te kalom me mani ti kha lom thu ka soi hal du a ti chuan he video hi lo like and lo subscribe khar ka ti lo ke chuan kharau bo pakhat tal man kha poimo voi nei heng kristian nun te kristian nun dan tur dik tak kan nun ngai to chu wang chuan voi heng kristian nun dan tur dik takin inung ve im ti kha in ngei to chiang la ke ma mi shi ge na shi ta ni lo wa ke ma ni mi shi fin nei shi thein lo wa chu wang chuan ni nang ma kha ni kristian nun dan tur dik takin inung em ti khi in shi chiang la poimo ma kristian nun dan tur dik takan nun hi voi nei kristian kan thalai tam tak ten nun dan tur dik tak kan nun lo wangin a poimo ma ni rom bung som pani chang kuwa chang han chiarula chang som ni pakhat khan kha chiarula kristian nun dan tur dik tak ti kha in shi chiang kar meang chuanin chu ka cha ru chuin sela kristian nun dan tur dik tak kan nun then turin ka thlarau nun al thena turin mo kan thlarau nun kan nei mai kristian nun dan tur dik tak kan nun thena turin trong trai bible siar thoi an sai pathum kan ni nga ya chumi pathum nu chuanin pathian kan thlarau man thiam thena turin min shil fiang mo kan tre min tre sel don pathian min tre nuin pathian min mang chawang chumi ma chuanin pathian hian ne pathian min shil thim ma se ka se thiam lo thin chu ma chuan pathian oi shem she pathian oi shem ka sengai lo kristian ni pathian oi sengai lo kha chu wang chuanin pathian oi lo she ve thena turin le pathian hi pathian na thok khumani chu wang chuanin he bible te hi lo share tam ro bible hian thilati thei si te kha china te ha kan soi thok thoka bible in thilati thei si chu kan ria chu wang chu han nu na tho pathian na nu na thok pathian na thok khumari chu wang chuanin bible hi atong thei ni ti te she tangai tu a she tur atong thei ani tak mai chu wang chuanin bible te trong trai na te trong trai thilati thei chu marka bung ko cha som ni pariat chang ni ko khan lo ven lo kan sianga ti chuan trong trai thilati thei si te kan sia chuan chuan voi hian kristian thalai tam tak te u ka sawm chu kristian nun dan tur dik takin lo nung ve to turin he video hi milo clear saka milo share saka milo zom sak turin isu min lo thusui chuin kan hen chu ni chuan he video hi milo share sak thau turin mun dang milo share sak thau turin khong in kan hen chu ka sawm bok chu ni chuan in za chunga ko lo Lalpan ma sawm thau chu sa